le ka thon thu chiar lo ngai thla tu te in vai in chi bai le ve ku le man la hian zaban ram kho pakhata hian chung ko hausa tak mai hi an oma an chung ko chu mi za kai tak mai hi an ni a khulaya an hankal chua ve chang te chuan mitin te chuan za takalo enin chi bai te an lo bu thin ani chumi te chung ko chu mi tha tak mai hi an ni ve reng renga an na thok tu te chunga chuan an ngil nein an hwai na thok ni ma sela za takin an ni ho chu an en ve thin ani amai ro chu an fa pai ro chuan an ule pa te chu a chun lo hle ni in alanga ama chuan thil eng ma ti ve atum ngai lo ba ka aphun chiar em boka an hwai na thok te chu an hwai che in a mu si thin hle bokani chung khat pu Hiroshia chuan anule pa hne na chuan apin thar chu adu zong ani lo thu ashila anu chuan enga ti mo ka fa pa eng wangin nge I du zong ani lo ti in alo zo thwaya Hiroshia chuan acham chu rangka chaka siam ani lo wangani ti in anu chu achang ta a apa chuan Hiroshi ran in te soi lo en fia ve tu em na thokho te chu an buai lu tukania alo ti vele a apa thu soya chia chuan Hiroshia chuan makati melin angai dan ani lo mel le a engthil nge moi soi le ka pa chu thil ti tur chuan na thok tu tam tak inei reng ani lom ni alo ti a apa chuan ma che nang po hian engwangin nge I tho ve mai lawang ni alo ti vele a Hiroshia chuan sotiang na te thamlu tuka te ka inrol boy pe ve reng hle nem ti in apa chu achanga apa chuan te ani nang hian kan bu mun te le kan na thok tu te hi thil te tham tak anga ilongai ti na ni mo I han tong du dan vel chu amoi lo ka ti hle mai ti in Hiroshi ne na chuan lung oi lo mel takin alo zoi vele a Hiroshia chuan apa chu chan ngai na shelovin ariat kwal vel tania ania anu ko chuan Hiroshi nang hian thil omzia I she thiam lo hle mai kan bu mun te le achunga thlai te hi rang ka chak tak chu an ni zo ka sin chuan kan na thok tu te po hian za an phu in khovel po hi an ni hian an phu hle pokani ti in Hiroshi chu alo shil vele a Hiroshia chuan kanu khovel phu tak tu zok chu tia alo zoi mek lai chuan anbula chuan tu emo hi aron kala Hiroshia chuan ale karon ken chu lo lak sakin a han chiar ngala lal ina zanria e tura somna ni hi ani chuan ka kor fual tur pu order le ngala ngai don ani hi alo ti ngal zung zunga chuta che chuan apa thinin atwar dalawa Hiroshi le khaken lai chu po thlak sakpa in Hiroshi atok lu tuk tu e nang hin wam satakin kan lo en kol se lian chia chu wang chuan nun dan phung po ishelo tak ze to ni lal ina zanria kil hona tura chuan nang hi chu itel ve top lawang idu ang hian ka omtir to don lo che ni ati a Hiroshi chuan engtin mo engati mo ka pa kalau kalve theilawang alo tile thwaya anu chu Hiroshi bula chuan bakal nain ahne na chuan ka fa pa Hiroshi ipa nen hian hun re ta kan lo soidun to nu in nang hian nun har sajia izir chua ve hi angai ni in kan ria ani ti in asoita a Hiroshi chuan enge soyom jia chu kanu ti in angai na shelo mel tak mai hian alo zota chu vele apa chuan nang hi chuan thil eng mai hi ngai hlut na chang po ishe velawani chu wang chuan naktu ka hian ekal chua kanga ikut nge hian na thokin nang ma hi in enkol ve to turani ti in asoita a Hiroshi chuan nilo ka pa nang tal chuan ka chunga hian hetiang hian tilul te chu kanu khongai in min lo ngai thate u ti in anu le pa te chu a au zui lom loma ma se anu le pa te chuan an khongai na angen po chu shelo ang mai hian
an kal san lui ta thau bani chu wang chuan Hiroshia chu alung oilo em a atuka chuan thinrim takin an ina tang chuan akal chuak ve ta a anu le pa nge yin an ina tanga an han chua tir tamai chu a she thiam theilawa engwangin nge kanu le pa te hian hetiang hian ka chunga hian an ti thei jok le an fapa nge chunga hetiang thil an han ti du tamai hi hria thiam har kavan ti tak em ke hi min hmangai to lovin an bula tur hian min du to lo ti na nyang a nge ni a khang na thok tu noi nung tak tak te ka soi se lawang khan ka chunga hian an thin rim ta ti na em niang o ti in akal ba chuan angai tu aneu newa hun engemaw chen akal le nu chuan ajil lo cham ta hle maya thingtlang kho pakhat a thlen ve le chuan chu khuwa chuan ei tur te jong tura chol jok chu aril ruk ta ni ti chuan chu khuwa thingpui dora chuan a chol ta a poisa te a han phor chuan a lo tlem to hle ni ti chu a che chuak ta hetiang ani chuan reilo te ka poisa ne sa te hi ka mang zo the mai don ani hi chu wang chuan ka du emo du lo emo na ka tho mai angai don ani hi ti in angai do thingpui dora na tho chu du lovin ngai ne viau ma sela du thlan tur dang ani chuan lo wang chuan dur nei tu ne na chuan adora in hlo ve adu thu chu asoi ta ni dor nei tu chuan lo rem ti in Hiroshia chu dora chuan a thok ve chan ta nileng lenga engma na a thongai lo wang chuan shioma ti in a khor em a thleng silsa te da that atumna lama chuan chuata chuan thlopalin a thlake tarum mai ani chuan thingpui dor nei tu chu ati thin ur hle Hiroshia chu na thok lak lawanga yin adora tang chuan a chua tir ta Hiroshia chuan na dang tho tur azung le ta mi pakat ne na in hlo na chu a mu ve le maya ma se chu ta po chuan eng na ma tho thiam tak tak alo nei lo wang chuan a thok le thei talawa ani po chuan alo du le tabik lawa Hiroshia chuan na dang zong le in a topa chuan mun pakata in hlo na tur chu azung mule thei ta sha mani chu na chu huan zau tak mai na tho ni in anei tu pa la chu akhir na samaya Hiroshia an thlai te a chin lai te chuan alo soi se nga zung zela nilo engtin nge khatiang khan ni ti thei jok thlai chi dik lo I thlak le to nia hei jok hi tu tur che in ka shil chen ni lom ni ti in huan sira tang chuan alo hau tun reng maya Hiroshia chuan shioma ti in aning em ole ka she thiame ma se khatianga min vin chiam kher kha angai chuanga moni le alo ti ve huan nei tu pa po chu Hiroshia chunga chuan alom lovin a thin rim ve le ta hle maya Hiroshia bula chuan poisa noi pakhat hi the thlak pai in khale hei hi hlo tur ani tu na chuan min chua san ngal vat ro ati ve le ta Hiroshia chuan ril ru shi om em chungin chu poisa chu achara huan atang chuan akal chuak le ta chu tiang chuan ana thara tang po chuan ban ani le nge ani kalkonga kalai te chuan Hiroshia chu alung hnorin abeidong em enga tinge an vai mai khan ka chunga hian an nun ron em mai le thil ti swal palte chu om ve thei reng ani ti an shelawa moni le ti in ama chuan atong nia ni jam hnuaia akal mek lai chuan ruana sa tak mai in aron sur zui le ta ngala Hiroshia chuan tom hulna ama moni ti she thiamin thingbuk hnuai apan ve tawata thingbuk hnuaia adin lai chuan thom engemo hi a sheta thingkung hnung lama tang chuan feji ni om tak mai nula mel tha tak mai hian aron bi deka het langwal chu tu nge mani don le ati ma se Hiroshia chuan chunu chu amu ve chuang lawa chu ti la chuan ama chuan sajupui war thiang nim set mai hi aron chuang thla
Hiroshia chuan lo pompa hian nangpo hian ruwa surin anan che du lovin tom hulna turi lo zong ve ti na nyang mo ti pa in dua tak mai hian achul hliaw wa chuti lai chuan thingbuk phen ading nula chuan thom engemaw hi aron siama chu thom chu Hiroshia chuan lo hria in heti hian a soita a kapa in ma na min shil dan chuan ram hnuai a hian ram hnuai thlarau an chenga chung ram hnuai thlarau te chuan min veng reng thin ni in a soi ani chuan tuna po hian mi tu emo in ka thu soi hi in lo ngai thla ni ti ro a han ti a ram hnuai a cheng feri chuan ka lo tong ring de banyang mo a han ti a Hiroshia chuan kanu le pa te chuan thil te tham de wa chuan lumna engma ka nei ngai lo ni in an suya ngai lut na chang po shimia lo anga min ngai ani ma se chu tiang chu adik mi alo an ne chuan do dan sui chiang ani rang ka chak beng be te reu te lunglu sen chi te tak te lunglu te tak te po ke hian ka ngai sang em asin ti in lung oi lo mel tak mai hian a soita a ram hnuai feri chuan nilove chung te chu thil te tham an ni reng lavalum alo ti a Hiroshia chuan ma che engpo chu ni sela kanu le pa te chuan ke mani in nge atangin ke hi min hnu chua kani chu wang chuan ram hnuai feri khongai in min chan pui sham te ti in ram hnuai feri ne na chuan a soi vele ta a Hiroshia thu soya chuan ram hnuai feri chuan kalua hian thil engemaw ari tlat mai he no pang hi no pang dua chual ani chiang ani ma che ajil ru hi chu a that mel phian ani hi ati a ama chuan tu ma anronin lan mai lo wang chuan Hiroshia chuan ram hnuai feri chu anom tak lawani a ring le ta zoka kapa in min shil khan do tani nge yang ram hnuai thlarau hi anom tak lawani don hi ati a chu vele ram hnuai feri chu auna tang chuan thlok chuakin Hiroshima chuan a han thlok wal vela Hiroshia chuan a thom chu lo she theima sela a mel chu a mu ve thei bok si lawa chu wang chuan mak ati ta em a engthil nge ni tu nge helai hmuna hian oma ti in makti takin a han hoi kwal vela ma seram hnuai feri chu ala mu thei chuang lawa ram hnuai feri chuan Hiroshima ne na chuan nang chuan min mu thei lawa ma se ke chuan ka mureng che ni chuan ka khongai na ingen pu kha ka lo hria lom ti in Hiroshima ne na chuan a soi vele ta a Hiroshia chuan makati in a hlim ta em a ram hnuai feri hi an lo tak ti na ni mo ani chuan ram hnuai feri khongai in min chan pui thengem ti in a ne na chuan a soi le a ram hnuai feri chuan o te reng mai ka chan pui don che lum helai mun I chua san huna I thil khoi ma sak ber chu I tan hian thil hlulu tu kha alo ni don ani helai mun atang hian khotlang lam pan zela chulai mun a chuan nun nuam em izuk nei nge yang ti in Hiroshia chu a shil ta ni Hiroshia chuan ma che isoi da na tang chuan na tam tak tho angai do na ang hle mai chu tiang lo deuh chuan I ti thei lovem ni khongai in na tho ngai lovin mi hausa taka chuan min siam ngal mai ro ti in ram hnuai feri chu angen le ta a ram hnuai feri chuan nilove kathil pek che hi idu lovani chuan kalmai ro alo ti a Hiroshia chuan ole acha e kathil khoi ma sak ber thil hlu taka achang nge don ani te chuan chu bo chu acha lum ti in achang ve ta a chu tianga a soi zo vele chuan film khur tak mai hian akal bo ta a thui po ala kalma chuan thlipui na tak mai hi aron tle ta a ama asa zo pui ron tlan chua ka mo chuan Hiroshia chuan alo man du lawa nilove hei chu ni su se kathil khoi ma sak ber tur chu rang ka chaklal tiang emo thil engemo hlu tak ani nge tur ani ati a
Achevel churam hnuai feri chuan alo enzui renga Hiroshi an sa zupui amandu tak lawa chuan juwa manna dang asiam le ta a Hiroshi a akalmek lai chuan atluk na tur thil engemaw ahma chuan lo da in chu thil chu Hiroshi a chuan apal pala le a chuan abok ta thlor maya atum reng wang ni haulo chuan kong sira hnim ro chu a khoi fu palta ni achunga thil thleng chu Hiroshi a chuan adu lovin alung oi lo em a ram hnoi feri chuan thil engemaw chu I khoi fu ta lum tuna chuan ikuta ain ngata e alo ti a Hiroshi a chuan he bu kwang himu he bu kwang nen hian engthil nge ka ti ang alo ti a ma seram hnoi feri o chu a si thei to ta reng lo maya ram hnoi feri khungi ti in a han hoi kwal vela ma se ari wang to wang chuan Hiroshi chu a beidong ta a lungnur tak chung chuan malam panin akal le ta nak maya ni atu ka po chuan Hiroshi chu chau tak chung chuan alakal chhun zum zela abu kwang ken chu enin alung chu ala oi thei thlur lawa he bu kwang himu he thil nen hian engthil ro pui tak chunge mo ka ti theyang le ti in lung oi lo takin aphun nuwa nu a chuti lai chuan abu kwang jo kena chuan pheng phel hep moi zet mai hi aron futa a Hiroshi a chuan kalson te thlok bo thwai ro ti pa in pheng phel hep chu thlo bo tir a han tuma ma se pheng phel hep chu a che son du ta reng lo maya bu kwang a chuan a betlat maya ni hun re tak nuwa chuan Hiroshi a chuan in pakhat hi avathleng ta a chu in chunga chuan mi panau pang pakhat le anu ni om tak mai hi an lo oma mi panau pang chu lung che tak mai hian a tap hliam maya anu chuan ya tu khonga yin tap to lo ti bang to sham ti in mi panau pang tap chu a lo thlema chu ti la chuan Hiroshi a chuan an ko jol chu aron thleng to a akuta bu kwang jawa ken chu enin alung chu alo oi lo em a kajilla chu acham to em a ma si he bu kwang ro chau hi kathil nei chun chu ni mai box si ti in lung oi lo tak chuan aphun le tanwa nu a in chunga tang chuan mi panau pang ya tu a chuan Hiroshi a chu lo mu in a pheng phelep ken po chu aron mu fu ta a chu vele a tap chu bangin a hlim ta em a chu a mu chuan ya to nu chuan makati in Hiroshi pula chuan avakal naya a hne na chuan tlangwal helai hmuna hian engti turin nge ilokal chuan engpo chu ni sela ibu kwang ro ken le pheng phele phi ka fa panhe na hian ipe theyangem acha ri tu ema wangin kamang alo ang to hle ani ma se I muang hian I pheng phele le bu kwang ro hi a mu vele a chap lai chu abang tanghalani ti in Hiroshi ne na chuan a soita a Hiroshi a chuan hei himu ma se apoi ka ti hle mai ka pe thei tlat lo che ni ti in chu nu chu a chang ta a ya to nu chuan khongai takin pesham mai ro a cha rei lu tuk to wang hian keipo hi ka chau che zo to ni ti in Hiroshi chu angen le ta a Hiroshi a chuan ya to nu lungai mel le a chau mel tak mai chu a han en chuan a khongai ta hle a ole ka pe mayange ani hian a hlimpui viau don si te chuan ti a soin ya to nu chu bu kwang jo le pheng phelep chu a petani ya to nu chuan Hiroshi ne na chuan lom thu a soya ti chuan bu kwang jo le pheng phelep chu a fa pa chu a peta a ya to chuan alo hlimpui em a Hiroshi a chuan an hlim mel mu chu nuam a ti hle maya ma se achunga chuan jam hnuai feri kha alom lawang ti ero a hlau hle ani chuti lai chuan ya to nu chuan serthlum eng tui mel tak mai hi aron keng chuaka Hiroshi chu apeta a heile laro le inne na kan lom thu soi ve na ni hi ati a chu serthlum tui hnai lutuk mai a han mu chuan
Hiroshia chu alum em maya ajil alo tram tu em mai bok nen phur takin serhlum chu ala a azin kong chu zo chun zom le turin akal le ta ni chung thil thleng te chuan ti sil hain mak ti deuh viau ma sela midang te chan pui theya auma wang chuan nuama ti in a chung ril chu a hlim veng maya jam hnuaya chuan phur tak mai hian akal sau zela akal pa chuan serhlum chu a ei pa boka kha bu pol ro kha atopa chuan mi tui motan ala tangkai veang ti tuin nge sia ti in ama chuan a chong mola a chau to em awang chuan kong sira thingbuk hnuaya chuan thu in a chol ha dam ta a jeipo ala thutman ma chuan papakhat upa be to tak mai hi sakor chunga chuangin abula chuan arun kalta a Hiroshi ne na chuan tlangwal tui in tur neem ka tui hal to lutuka khonga in ine chuan minin tir ve sham te ti in angen ta a Hiroshi a chuan poi ka ti hle mai kapu tui in tur engma ka nei bik lavani alo ti a chupa chuan ole ka she thia me alo ti a Hiroshi a chuan ma che kapu lakal mai lo te serhlum ka nei chin chu idu thavem ti in chupa ne na chuan a han soi le a chupa chuan hlim tak mai hian du te reng mai tlangwal kalom ngo tang chu alo ti a ti chuan Hiroshi a chuan ya to nu in serhlum a bek chu chupa chu asem then vele ta ni chupa chu sumdong mi hi alo ni a Hiroshi an serhlum tui nga zet mai a bek chu tui ti mel tak mai hian ai takiang kiang maya chu Hiroshi a chuan mu nomati in midang te chan pui theya aum le ta ka wang chuan a chung ril chu a hlim le ta veng maya ni sumdong pa chuan Hiroshi ne na chuan khoya kaltum ngei ni ti in a han zo ta Hiroshi a chuan helai hmuna changa nai ber khwa hi kapan mayang ti in alo changa sumdong pa chuan helai hmuna changa nai ber khwa po hi ke akal nan chuan ala hla ve via wania alo ti a kong thui tak ke a akal to wanga Hiroshi ke thi ne nu mai te a han mo chuan a khongai te em a Hiroshi ne na chuan a sakor man chu a phal sak thu so in mang mai turin a shilta a ma se Hiroshi a chuan lo narin ama chu chuang zel jok turin alo shilve thunga ma se sumdong pa chuan in thlashung lo tur alo shilin a sakor chu hlom taka mang mai turin alo shil non vele a henglai vela hian na tho tur tlema zong kala nei thawa wangin kala ho man ri chuang lawa chu wangin nangin ka sakor hi khuwa chuan min lo wa hon sak don ti na ani maya in thlashun na chan tur om reng hleinem ti in Hiroshi ri runom nan chuan a soi le ta a Hiroshi a chuan ole chutia iti tla chi chuan isakor chunga chuan ka chuang mai ange kalom hle mai ati a ti chuan an pani chuan an kalna tur ve lampan chuan an in chen dar ta ni ke a kalangai to lo wang chuan Hiroshi a chuan nuamati in a hlim hle maya khuwa chu a thlen thuai be se in malampan chuan sakor chu a khal sau zela ma se alorin ai da in chu khuwa chu alo la hle mai hi alo ni a reife akal nu po chuan ala thleng thei ta reng lo maya sumdong pa in asakora a chuan tirawang chuan alom zual tel mai ani kalkunga akal zela chuan papakhat hian alo ti dinga dinglok te tlangwal alo ti a Hiroshi chuan engthil nge ni ta a han ti a chupa chuan isakor khamin man ho tir theyangem aman mo thlak lu tukani alo ti a Hiroshi chuan min she thiam mai te keipo hian kamamo ve lu tuk thau si ani ti in alo changa chupa chuan ma se khongai takin kamamo na hi asang mani ti in Hiroshi chu angen non le ta a chupa chu ama aya a upan chu ka wangle angen na sat ma wang chuan ama po chu man mo ve viau thau ma sela
chu pa hne na chuan asakor chu a ho tir le ta nge thawani asakor ho tu atlan liam no chuan Hiroshi chu chulai hmuna chuan lo thu in alo let le hun chu alo nga ka khuwa thim don to hnu po chuan alo la let le lo wang chuan Hiroshi chuan chu ba chuan abum ta ni te aring rum to a ma se kho thim thet nuwa chuan abeidon lek to nuwa chu ba chu sakor chunga chuan chuangin aron let vele ta hlo mai ani asakor ho tu chuan Hiroshi hne na chuan kalau le ta e hei le isakor chu min hotir phalawangin kalom tak zetani ati a Hiroshi chuan ole alom ome aloti a chu pa chuan engtin nge karul let veng che aloti le a Hiroshi chuan zan ina ka riana tur min ngai tua sak theyangem ati a chu pa chuan ole tereng mai kaina iriak don nia ati a ti chuan Hiroshi chu a in nuam tak maya chuan a hruai lu ta a an chung kwa chuan thatakin Hiroshi chu an lo dong songa e tur tui nai tak mai te an lo siama chu pa chu sum dong hausa tak mai hi alo ni reng maya Hiroshi hne na chuan na tho turi zonga ni chuan kan hnuaya hian ilo thok ve du ngem a han ti a Hiroshi chuan ole ka du lom ma che ke hi na thok tu thatak kan ni lem lovania mun shanga na chi shang kalo thok kwal ve nual to a ma che eng ma chu han thiam em po kan e ngai lovani chu wangin tu na chuan eng na ma hi ngai nep tur lo ni lovani ti ka hre chuak ve to ni ti en asoita a sumdong pa chuan ni e isoi dik chi ani alo ti a Hiroshi chuan hei hi makati dewani mi hausa tak ini si chuan enga tinge kha thile mai khai or ti in sumdong pa chu a han zota sumdong pa chuan makti hmel tak mai hian enge soi omzia chu alo ti a Hiroshi chuan ichi orlaya lunglu kha alemani ti ka hriat wangani no pangte kani lai tanga lunglu te hi kalo hriat bel tu ema wangin ka en mai po hian atakli alem hi ka sheshang theani ati a chutianga soinu chuan Hiroshi chuan sumdong pa chu mangtha in amutna tur pindan lampan chuan akal ta ni atuk zinga chuan sumdong pa chu thi chu kengin Hiroshi hne na chuan alokala Hiroshi hne na chuan Hiroshi ke hitlere dorlian tak mai nei tu kani a kadora thok tur chuan mi thatak le thiam tak mai kamamo hle ani chu na chui thok du ngem a han ti a Hiroshi chuan iti tak takem alo ti thuaya chu pa chuan o ti tak take ma chi anwai nung bera changin ichan turani ang achan chu nang hi experience la nei mi alo ni wangin in zirphot angai donani chu irem ti do nem a han ti le a Hiroshi chuan chu thu chu a han ria chuan alom em a sumdong pa ina zom na chu abeng cheri mai alo ni ang ti te a hlau lek zok maya ti chuan sumdong hne na chuan a som na chu lom taka pom thu a soita ni Hiroshi chuan an hathar chu a thok tran ta ngala atira chuan a hna chu harsa ati in han beidon lek chang te po anei ve thina ma che lotlin na chan nge tum chuan abe chang zela a chang chuan hlo cham der chang te anei fo thina ma che chuti chung po abe dong du lawa abe chang awang chuan atopa chuan alo thiam ta em a sumdong pa po chu atilomin an hathok tu ngeta arwa tak nge ani chu mai chu alani lawa an hathopui te po chuan Hiroshi bulan hatho chu nuaman ti in an ngai na em veka chu chuan mi thatak ani ti chu atilang chiang tel mai ani ni kha chu an ho tu pa chuan Hiroshi hne na chuan Hiroshi hele khapoi mo tak mai hi iwa pe theyangem a han ti a Hiroshi chuan ole tereng mai khoilama nge ka kalpui don alo ti a an ho tu pa chuan chiang taka ati turte a shil hnu chuan
Hirosia chu akal na tur mun lampan chuan sakor tulai lira chuangin akal chuak ta ni kong thui tak an zo nuwa pu an la thlen mai lo wang chuan Hirosia chuan an kal na tur chu thleng har ain ti em a topa chuan an thleng thei ve ta sha ma chuti la chuan Hirosi te na chuan an ompui pakhat chuan Hirosi nu le pa hne na chuan tu na hian tlereu te le aron keng tu pu an lo thleng tu e ati a Hirosi nu chuan ole ron lu tir thwai te alo ti wata ti chuan Hirosi chu anin chunga chuan lu tin anu le pa hne na chuan chibai ule kanu kapa a han ti a anu chu lo thau ngal thuain Hirosi nen chuan lim tak mai hian anin kwata vong maya apa ero chu a thunna chuan thu in angoi renga ma se ama chu angai ven hle thawani ti Hirosi chuan a she thiam thawani apa chuan Hirosi hne na chuan khoya nge yom chara ka fapa chuan engna nge thothin ti in a han zota Hirosi chuan sumdong hausatak mai ne na an thodun thu le anu tlereu te da tura local ani thu te apa hne na chuan a han zoya anu chuan kathusia chuan min vatilom te reng em ipa nen hian kan chuang lu tu che ni ka fapa ani ti ro du tak a han ti a apa po chuan alu chu alo bu ngata Hirosi chuan anu le pa te hne na chuan nangni angnu le pa hi nei lo vilang chuan tu nang din hun hi ka thleng mi alawang ti hi ka she chiang hle ani chu wang chuan in pahnih chunga hian kalom hle ani ti in a han soya an pathum chuan hun engemaw chen hlim taka an ti ho hnu in Hirosi chu a hna thona lampan chuan a le don ta a anu le pa te hne na chuan kalo tlo le thuayang cheu chuti huna chuan tlere uronda tu ni to lovin in fapa angin kalo le to don ani ati a anin bula chuan dingin a han hoi kwal vela fapa dua chuan le no pangchim om tak mai ni thin khan tun din hun hi kalo thleng ve ta ni hi tu na chuan mi hausa tak mai kalo ni to bok chi ma se poisa a chau ni lovin lut na pu anei tel to bok ani heng thil zong te wang hian kalome ram hnuai fe ri ti in ama chuan hlim tak mai hian atong sapa a soyang nge chuan tuna chuan ama kut nge ya na thokin mi hausa tak mai alo ni to a chu mai chu ni lovin mi mangai na nga tak mai le mingil nei tak mai alo ni to boka anun chu hlim tak mai le nuam ti em in a mang ta zelani ole keini po hian kan nu le pa te tho chwa sa ring mai lawa ke mani kut nge yan din chua ve tumila kan thil nei te le kan theina te po midang te tan puina na mangin kan phak to ka mal som na thlen tu ni kan tum theu don nia